Tun tuma rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur hi Sabbath-a football tih India rama cleaning-a chanchin a ni. Cleaning-a hi football tana nung a ni ber a, India hmarchhak lama an chenna khua a sikul ban hun thawl a neih apiangin football a khel ziah thin a. Bial huap exam na nei turin khaw danga an zin laiin Sabbath nia inkhelhpui thin tha lai dang te a nei a. Mahse, cleaning-a chuan Sabbath nia mi tuten emaw Pathian fakna hla sa a an tawngtai thin thawm chu a hre thin a. Chu an inkhelh mual chu Seventh Day Adventist sikul leh biakin awmna hmun a ni bawk a. Cleaning-a hi Kristian chhungkua a seilian a ni a, a dam chhung zawnga Kristian sikul a lut a zir thin a ni bawk. Chuti chungin Kristiante zinga Sabbath nia inkhawm thin an awm tih reng a hre ngai lo. Khelmual sir lama ball a um lai chuan engati nge heng mite hian Sunday ni lo, Sabbath nia zawk Pathian biak inkhawm an neih thin le? Heng mite hi tute nge maw ni le tiin a ngaihna a hre lo hle mai a. Cleaning-a chuan exam te chu pass in Pawl sawm a zir zo va, pawl sawm pakhat chu exam an neihna khua a lut turin a inbuatsaih a, mahse hnar a tawk tlat mai. Beidawng takin a thian pahnihte hnenah thurawn pe turin a ngen a, chung mi pahnihte chu khelmual sir lawka awm Adventist sikul a luh tum ve tho an lo ni a, anni chuan chuta lut ve mai tur chuan an lo fuih a. Cleaning an luh a dilna chu an lo pawm sak a, a hlim hle mai. Thla te a liam a. Chuta miten Sabbath nia football a khelh laia Pathian fakna hla te sa a, an tawngtai chhan te chu a hrethiam ve ta zel a. Sikulah chuan Genesis bung hniha Sabbath ni chu thil siam chawlh kar tawpa Pathianin a serh hran thu a chhiar a. Exodus bung sawmhniha Pathianin thusawm pek sawm hmangin Sabbath serh a pawimawh zia chu a hriat nawn tir leh a. Isua ngei pawh khan Sabbath ni chu rinawm takin a vawng a, Sabbath chu Sunday-ah a sawn hauh lo tih te chu a hre chiang ta zel bawk a. Cleaning-a chuan a nu leh pa te hnenah Adventist kohhran zawm ve a duh thu a hrilh a. A nu leh pa te erawh chuan tih beidawn duh loh avangin a ngaihdan chu an thlawp lem lo chungin an pawmpui a. Cleaning-a chuan tim deuh chungin baptisma chang turin thuthlukna a siam a. Cleaning a tichenna khuaah chuan Adventist biakin a awm lo va, chawlh hmanga ina a hawn leh hnu chuan Sabbath nia an inkhawm lai kha a ngai thei hle a. A nu leh pa te bakah unau sawmte hnenah sikul a Sabbath chungchang a zir te kha a hrilh chhawng ve thin a, anni erawh chuan an ngaithla tha duh lem lo. A nu chuan Adventist sikul a zir lai ni hi a tha e, mahse Adventist a i ṭan kher chu a ngai hleinem tiin a hrilh a. A pa thusawi phei chu a rum leh zual a, Adventist nih i thlang a nih chuan he chhungkua ah hian chan reng i nei lovang. He chhungkua atanga hnawh chhuah i ni bawk ang tiin a hrilh a. Adventist sikul pawl 12 a zir chhuah hnuin Cleaning-a chuan Non-Christian College a lut turin a ti fel a. Mahse, ani chuan nuam a ti hauh lo mai. Chu hmun chu a tlang nel lo. Christian College a zir a chak em em mai a ni. Nikhat chu football an khelh laiin Cleaning-a chuan Adventist sikula a zirpuiten Thousand Missionary Movement zawm tura thawm an neih chu a hre tlat mai. Ani hian zirlai nih chhunga rawngbawla chhuah ve chu a tha tih zawng tak mai a ni a. Chulaia tual chhung hruaitu chu a zawng chhuak a, rei pawh riah lovin Adventist kohhran chu a zawm a. Student missionary atangin Paul-i zirlai te a ho thin a, Adventist a lo ni ta chu a nu leh pa te chuan an lawm lo hle mai a, mahse an hnena cheng a ni tawh si lo va, amah hrem turin tih theih an nei meuh tawh bawk si lo. Chutih lai chuan cleaning-a thinlungah chuan pastor nih chakna a lian ta hle mai a, tichuan Spicer Adventist University-ah a lut ve ta a ni. Tunah hian Theology second year a zir mek a. Ani chuan football khelh hmanga thalaite thinlung Pathian hnen lama hruai a beisei tlat a ni. Nih ka tum chu pastor a ni a, football hmanga thalaite zinga rawngbâwl ka duh a ni. Football khelhna sikul ka hawng anga thalaite zingah rawng ka bawl dawn a ni. Inhriat angin thalaite chuan football an ngaina a, he infiamna hmang hian thalaite chu Isua Krista hnena hruai ka duh a ni tiin a sawi. Ani chuan Bible hriat leh zui zelna hmangin zalenna a chhar a. Ama chhungte ngei pawhin chu zalenna chu an neih a duhsak em em a ni. Tirhkoh Johana thusawi, Johana Bungriat chang 32 a thutak in hria anga thutak chuan a ti zalen ang che u tih thu chu a chuang a ni. Khawngaihin chanchin tha rawngbawltu ni tura ka inbuatsaih theih nan min tawngtaipui ang che u tiin min chah a ni. Tun quarter third-in Sabbath thawhlawm hmang hian Seventh-day Adventist sikul paruk sak that a ni dawn a, chung zingah chuan cleaning a luhna sikul pawh a tel bawk. Third-in Sabbath-a thawhlawm phal taka inthawh dawn avangin lawmthu kan sawi e. Khati zawng kha rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.